Thlan mual lama Wednesday chuan thlan in chu a highway lai mekin api du tak Hester Frampit chu aron thleng hlula Wednesday chu alo lom kher mai api hena chuan Willow Hill atanga boral outcast te thlan a enfiana chan le wang zong zong chu a shil ve veka api na lo zirtir to angin outcast pechi shei vap a han him chuan ram sarim ti lo mishing rim reng reng a she thei hau lova chung vap te chu a lem mai mai ani ti a she thiam ta chuta sawa khan a lekha poimo te chu aron lak sak thuta va zui chia ma se omzia anei boxi lo api hena chuan thudik tak a chui chhuwa vat theinan thlan mol chu lei sak turin angen taringot mai ni Willow Hill lama po Tleirawl thunun chin tuber Thornhill likha reilo te chunga tan an lo transfer ra a chan po Dr. Fairbairn chuan Tleirawl chu a en koldam theinan a chunga alo ti dan chin chu shiat a du ni mase Thornhill chuan alo wan thuan khum viau maya a topa Fairbairn chuan state tanga transfer tum anga a han vota ka chuan Thornhill chuan Tleirawl chu mu tir tur alo ngenin chumi nuwa chau a chan pui tur thu a soita ni ti chuan le angen angegin Tleirawl nen chuan anin mu tir ta a nui na fa a thlahlel em ang mai hian angai zia thu te chu a fa mol mola mase a be sei lo dewin Tleirawl chuan alo rek bet thut mai a thi pui thei mai don awangin collar shock pot chu an on lo lo a Thornhill chuan theile theilo hian I thin rim ti ka sia ka shwai chuak nge yang che a ti nuwa Tleirawl chuan a thla du chowa Thornhill chu thin rim a hnekin ala nui var theile ngal thina lakata eniti a chan chhuwa theinan Wednesday chuan a ril ru a sen duaina kalayin ani la chu Bruno nen an lo tom don le peka ruma chuan Agnes po alo om vereng chuni in ngei om zet hian an khosak dan vel te chu aron zir khang langa ini ti thin rim lu tup chu a in sum zo lo lek lek ani Agnes chuan Wednesday letter chu aron pe a novel zia chu tha lo ti viau ma se edit tura anti asiam that du lo wangin publisher chuan alo reject sakani ome engama angai lem hleilova an investigation a chau a ril ru a peri a kau na ngai poimo in atana in pei at reng a Uncle Fester po aron thleng vele ta Willow Hill Hospital chung dan chu pathli thlai sak turin Wednesday chuan a puina adila Fester suidana Willow Hill a chuan Wednesday nutei ofele po alo ve to china ni chuta Fester chuan kha tunge ti in a kap check chuaya Agnes le pek bok chu lo ni in blueprint map ron pek atumalo niya a changkai reu phian boxi Wednesday chuan Fester hena Louis chu tunge ni zong chuak turle chungkwa an ni ti Dr. Fairbairn shiat tir hau lo turin atia Fester chuan ati tur chu a hne so zong takani thu lo shilin anoi kur mai Wednesday chuan anu chuwa mule in anu tei ofele chunga chuan eng thil chiang nge thleng awazot le a Morticia chuan chiang takin lo shil lo ma se ofele chuan a psychic power anorna satlu tukwanga mitui dum nei ve tho ani thule Willow Hill chuan api na dalu dante alo shil ve ni Wednesday pi aron luta thlan mol po alo lei sakdiam to outcast death certificate sign tu chu Augusta Stoneheart ani thu a shil zeu bok afanunen anin kar chat lo sa to na kalaya anu ronin rol ve sek chu Morticia chuan alo lom vak lova anoi ro chuan atunu chu amale ma in high kwak tir phal sak ve mai turin alo ti ve tlat thung gala donation aduni chuan Wednesday le khabu chu pekir turin ating he a mase Morticia chuan lo du zong lovin le khabu chu a hal zui mak mai le Fester chu hotel pakhata vakalin room lo manatan bank rokna paisa bal set chu a pedeu khera a thlen nu rei lo te a thoma rap thlak em awangin police an ko taringot maya du to ka a sapatal na ruma chuan anwa man ta ni police te chuan kum masalama po bank rok wanga man ani to ni ti an she thuaya a passport nga lutuk dana le a khosazia shim chu apa ngai lo em awangin Dr. Fairbairn kuta anda taringot mai titi borburin anau pan laya chang to a ril rulama diglo na nei te an hak tir chin straight jacket angai na thu te chu a soivel thul a thluak scan result an han en chia chu an meng phok on mai Willow Hill patient ani ngala
Electric chair te la chu atan chuan zakdek ang vel chawani. Fester an man rol khan ID nei lo Bianca inu chu an lo man tel ve a. Bianca chuan message dongin anu chu an man ti shema se principal dur ta chuan ti tur alo tuk sak ve bok sia. A harsat na to mek chu Ajax sa chuan lo siat thiam sakin an mani vil tu Professor Orlaf chu shempo huamin avaston sewa. Police station avakalvatin a siren power mang chuan anu investigation chu job ngal turin avatimhan hlawani. Outcast death certificate signed to Auguston Hard chu Willow Hill doctor ani chin mai baka nevermore po normie science teacher angin alo thok ve to thina. Tuna ero ril rulama buaina ane itak dan san chin te chu Wednesday chuan alo siat belle a Professor Orlaf soidana fanupo ane nge ni ome. Normie anti fauchin hi outcast ni velo mi pa ngai soinana an man chinani. Agnes sile Wednesday yi anin zui tamtak ema wanga thik thuchia. Ini ti chuan a chianu chu a chua chat lai mekin several te chuan students te chu an ron bei thuta thing chu ron cham kang nolin an thlo liam pui tur chu principal dor ta chuan alo ka fu man hlo mai sang taka changa thing ron tlale tur chu ini ti chuan alo dong chata tukvera changa lo thlireng tu le savate control tu ni nge yalang chu Wednesday chuan a han zui ve ngal bok ma se abibo man tlat mai. Music room at chuan Dr. Fairburn avam muthut le ngala. Miss Gebrit chuan Willow Hill patient tan music therapy class a offer wanga ron kal ani ome. Wednesday chuan atua mai po chu a ring hlel zo vekto. Anu morte shay mang angla chuan engwanga Uncle Fester chu Willow Hill tirlut nge ani aron zota. Thil poizok at hen ma nge ya a thil ti mek chu bansan vat turin aron zilani. Fester chuan Louis chu tungi ani zon chua atum na lama worker pakhat Louis city ve thau nu pakhat nen chuan in tong zuin an ming horo pero alawin ang chia lawa amizon zok chu ni lo ma se a kom ngei le ri te te a chumi nuwa Wednesday ron tir thing chuan Louis chu tungi ani zong chuak tur chuan Augusta Stoneheart sa bema sapot turin aron shil security guard pakhat zara putar puito Stoneheart chu awa muthei hlau mai ama tak chubiak lak ni lo ma se asawa khoi chongkam khal set ne na chuan khoyang e Louis ka zon hu thayang ti in akap check chuaya chu vele code number ni om tak aron soita zet mai asoi number room omna apan puina lama Thornhill nen chuan in tok pal hlovin alo la shachiang mai le ngal Fairburn ne na chuan Fester chu Wednesday papuya ni thu lo soi pekin savai na ko mu room pakhata alut tur chu anron man phan le tatlat mai. Wednesday chuan Fester an manani ti asiat vele ruang man na siam halin enit le Agnes te lo ti ve tur chu ashil fia ngal zunga thingpo chu hospital lama lo vakir le turin atirini. Agnes te chu Willow Hill lama lo vatheng masain music class petur Miss Gebri car nunga Wednesday chu abiru kewa amunan vathlen vele vehicle check an nei don sia tia Agnes chuan dynamite bomb bathroom akam chu lo ti puak durin chuti hlan chuan Wednesday chu gate chunga alut ru theita ni Fester chianu Louis pui nazara Wednesday chuan olsamte in apapuya chu avashwai chuak le theita mase kongpo kharlovin zombie chu an kalsan ngot peka chua ve tuma atal chiam nuwa zombie in thlunna chu adok tatlat maile Thornhill mundanga son chuak tu tur guards te chu anin rin lo lain avabei thuta mi a tha piangin a chak tul mai boxi thil khendan an shiat vele security te anin buat sei ve ngal bok heti hlan hian Wednesday le Fester te chuan kot mangkhan room chunga lo valutin Louis ti chu mishing ming nilovin secret operation ani ti an shethiam ta anoi lam lepa chuan experiment atana an man London rap thak tak te chu an lo omnola geplinan afa pachunga athleng ve yang ti a hlo chui chuatum outcast patient te khani in an lo la thi ozong lo mai chuta abul tum tu ber chu aronin lan ve ta Augusta Stoneheart afanu secretary lemchang Judy lek alonia ani hian apa project chu lo chunzomin Fairburn po kha anwaya thok ve mai ania outcast te power ang nei ve chu an tumber ni in
ama nge po chuan apa experiment achanga sawa control theina power nei ani thu asoi nge ni Wednesday ero chu thin rim hle in an experiment po chu ruk na le in ngai sakna ten om takani alo ti sak chuta judi in ring lo lai chu fester chuan akap thuta power a thingal mak bok chu vele kongkhar ronin hongin an mission te chuan judi chu an bor boy ta luaya patient zinga nupa ngai mel tak pakhat chu Wednesday chuan a shwai chuak ve ngal bok an boy noi hlanin thorn hi li chuan akut kol chu a phel thei nuwa Tleirawl chu vapan le in a collar te chu a phel sak sok soka a fapa ang mai song bol atum ve ngotale Tleirawl la chuan nangma wanga man kani ti in a master hluin a za ngai na adi lom chungpon enga ma ngai lovin an tlan chiat tir vel te a phata motia lainat na tel hau lovin a that mak mai le fester po in police an ron thlen ma in a chianu hne na chuan a mei chemhan changkai to zong zinga a favorite ani thu a shil zewa a in thiar filim ve ngal bok patient le na thokte po an tlan chhedar zo ti to zombie chu silaya ka po in omzia anei theimeu lava gar chenge mozat atha nuwa fairburn in stoneheart a biruk pui tur chu alo that le dera stoneheart nen chuan anin shachin ngei turani azwale ta chuang lova mi a tha pingin a taksa chu a in recover zelani ti alang reng bokani lelama patient pakhat nen anin zui chuak tur chu Tleirawl mu vele Wednesday chuan lovakal san turin atia in show sa chung le thin rim taka amaron pantu Tleirawl chu zam ei lo hian alo machon pia meya tukvera chuan aron the chuak dor mai le sakol po churon tum chuakin police ho laka chang chuan atlan chia a Wednesday ero hliam na tak tuarin ni khoshelawin a omzui bokani ole clear to 10 kan lo shia tan Wednesday season 2 hi bungni chenania abung hi na episode dang pali hi chu September 30 lama an ron ti chuak le chau don ani